Sunyan chu a pasalin a kazin laka uire sanin a kazin raita ka wangin anni pahnih chu anin then pha a in then lum nan ti in sunyan chuan mi pahmel tha zan hun man pui tur a zong kwala a rui viau to bok rui dewa a kalai chuan jengnan nen in tokin jengnan chuan hun re tak chung alo zon to hmeichhia kha ani ti hria in chu zan chu an pahnih chuan an hmang dun ta boka jengnan assistant chuan a hmeichhe zon lai chu ani ngei thu ron shilin awa pa ala mu mi alo nupui hlui ani le anin then fil deuh cha thu te po chu a ron shil ve bok zengan thol chuan sunyan chuan jengnan chu chelawati in a me na tiril ruviawa lekha hnu che in zana hun man puina chu a ru le tur thu shilin mipa hun man pui tur a zon te anga khan angai ani a thom hnu la tura akal chuan po na lo da chhuakin a una nu nen chuan anin hniala anau pai lai chu ji chen fadik takani chi angmu ti in sunyan chuan a chong khum ve bok ji chen nu lo chhuak ve chuan nyan rau thlawang ron hawin sunyan chu a ron hau ve ngal ton ton bok ji chen po chuan sunyan chu kal sun wat tura shilin anu le nyan rau te la ka chang chuan a kai sang hal dor dora ji chen chuan anin then chan chu sunyan thiam lo ti in ama dem lo turin a shil ngal zat jengnan ron lang ve bokin sunyan chuan thatakin alo be ngal thwaya ba mi ron ching do ni muni le a tiril rumul mol bok ji chen po chuan kanin chen chi a ti in mi padang a kop le ngal mai chu lo soi elviawin jengnan aya a thazok na chu a in soi thei pui viawa a pateya ala mu mia lo ming po chu alo in soi thei pui hle an company chu investment lian tham tak apek do na wangin a chapau hle boka jengnanin i pateya chuan i company a invest lo chu i hlau lo em ni ti ya zo po chuan loser ti lo ko kin i sha thiam ve chuang lawang ti in lo noi so hle jengnan chuan sunyan chu akara let puin kin grupa an investor chu chule ti lo ti soin cancel turin tho chu a pe ngal zat sunyan chuan kol dongin apa chu in chung sang taka changa a zwan thak thu ron shilin damdo in an pan ve ngal wat damdo in a thlen chuan apa chu an chan man to lo thu lo shilin sunyan chuan apan hnai ve ngal wata apa chu mani le mani in ti hlum turan roi tu chu anu te yani ti sha in anu te po chuan zam hau lawin ati ani ti chu alo pom ve bok an company chu a en kol to tur thu soin sunyan thiam na chu a company tan manga a hnuaya thok ve turin a som ngal boka sunya ni ro thin rim takin anu te hnuaya chuan tho atum lo hle anu te chuan anu chu rial rulam en kol na ada thu shil bokin sunyan chu ngei om taka noi pa in a chwa sana sunyan po a thin rim hle sunyan chu jengnan ina har chwa khlolin a tho nu chuan lom thu soi kalmoi atum chu jengnan chuan lo dangin ina nei to lo thu le a thil nei zong zong an lak sak thu chu shilin khongai kal chuanang ti ina zota sunyan po chuan i soi dike tia lo chang ve in jengnan chuan i chap turani lo ti in hetianga siam tu che hi i cha tir tur zo ka ni ti in sunyan chuan roommate amamole molo sotin abula omveri chu adil ngal thora in chung ti faile asiam zong zong ati vector tho soin jengnan po chuan alo nial shan law sunyan po alom hle bok dokan ming in sia ka mu chuan yi ting mo ini ti ina zota jengnan assistant ming zok ni in jengnan ni ro chuan yi ting anga in sha tir chu thlang zokin engma chu asoi law sunyan chuan apa vapla tura sha tir na dongin kalmoi atum chu jengnan chuan ka kalpuyang che ti inanin zui chuak ngal zat jengnan chuan pona lo ngakin sunyanin vabur lak don chuan anu te chuan lo phal lowin contract sign masaturin ashila ma se sunyan chuan lo du lowin amita aspray saka anu te in na ti em lai chuan kal chu atum chu ji chen lo lang ve ngal zat ching chitirin kapute sengnan nen enge insom na innei investment cancel turin ilo thlem em ni tia zotin sunyan po chuan rem changa la in jengnan le ami kop mek pa chu in she chata kan ni wangin
min kaltir ula a thazo kang a tilet ve nga ta zi chinan kuthla ka tumlai tak chuan jengnan lo lut ve in sunian chu kuthlak lo tura ron shil ngalin sunian po chuan alo pan ve ngal thwaya zi chen chuan tunge kan in shelawami kapute a hi win group nei tupa ani sin a shat huna chuan in phutok in mu ve khopang ti in ala in soina savyawa jengna ne ro chuan nang ang hi huwa chung ko member ni ve tlak in lo ti in a kalsan dai kara an chutlu nu chuan sunian chuan jengnan chu Mr. Yi tia kawin jengnan chui shwai ringot chu ini theilawang ti ro tia zo chuan jengnan chuan a reulituk atopa chuan iman thiam ve ta lom lo ti in sunian zok chuan jengnan ini theilawang jengnan ini chuan kei chu itunu ka ni ti nan ya engtin nge itupanupui kopdai thayang alo ti ve li a jengnan po chuan tunu po a tha thawa lom ti in sum do na lam chu a soipui ta da ya ina an ho nu chuan sunian chuan apa voina tur mun jengnan in ati fel sak vek chu lom thu soi mol molin lom thu soi nan ti ya eitur siama a thau tur chu jengnan chuan alo pot pe nga anin fo don lai tak chuan jengnan phone ri in sunian po chu akal sun ngal dai jengnan chuan phone chu changin sunian po chu ron tlan pheile thwain an company nei saktu suing rate an tlak chat me thu shia in jengnan chu aron shil ve ngal wata jengnan po chuan I company ta cheme ka I hlim vewem ni tia lo zot let chu sunian chuan suing ra khan a phutok chia lom ti in lo chang let ve thung sunian chuan kol dongin zi chen chuan inu ila mudu ani chuan ron kalwa ro ti in ron shila sunian po chu a thin rim hle a kal chwa don chuan jengnan chu video conference nei don na wangin ti boy du lowin texin thil omja soin akal chwa ka jengnan po chuan message chu lo mu ve vatin an meeting chu akan sela a chhuak zui ve ngal zat awathlen chuan anu bula kal thwain anoi ro chuan tunge ani alo shelawa zi chen ron lang ve ngal zatin ibial pa kha phone la jengnan beturin shilla kan company boy na min siam hi sut le turin shil tir ro alo ti ngal pang pa nga sunian po chuan hemi mol hian jengnan chu ka sha tak tak ringa muni le tiril ru in asom na chu achang ta thawa jengnan ka biak ma in kanu hi kaltir phot ro ti in achang ta thawa ani lo chuan I company ka tlak chha tir thau thawang tia soilai chuan zi chen chuan kuthlak tumin sunia ne ro chuan alo bum mana anu nor chwa atum le lain zi chen chu lo thau chuak le in a ngonga aron rek ngal katlak chha dwalin nangpo I thi ve ngai lang ti in ma se jengna na ron lang ve ngal zata sunian chuan eating I local mo ti lo bia in jengnan assistant po chuan a minga jengna na kaudai chu thil omzia alo ngai to thiam ve ngal maya ji chen po chuan eating ini mo kapate assistant kha ini ti ro ti in eating a ming chu alo she ve to chin bok jengnan chuan president jeng ti ya a assistant chu kawin meichhia te chunga kuthlak an ngai theilo zia chu asoya eating po chuan alem chan chu lo man ve in president anga omchun zomin ji chen te company chu an tlak chat ngai tur thu chu alo soi ve bok sunian po chuan lom thu chu alo soi ve vat boka assistant chuan anena nilo abulami hna chuan lom thu soi zok turin alo shil ve boka sunian po chuan ni ting kalomi o ti in a thil ti zong zong chu a thei to pa a ro let ve tur thu chu a shil bok sunian nu chu dam do ina shwain jengna nawakal ve chuan sunian chuan lom thu lo shil le vata jengnan chu alu lo hai deuh thutin ma se eng em ti lowin apa ngai le thwai sunian chuan dinner ei turin a shwai chhuak ve thwai boka jengnan chuan kumnga liam ta a friends ramma a omlaya fire department na a tholain sunian a chan chwa to thule chumi nu a sunian po in aban laya be nei tabil sakto chu soi chhuakin chumi chang chuan sunian chu alo zong reng ti hi alo shila sunian po chuan lo sha chhuak ve le in lom thu soi le nan ti in kek chu ei le turin a shil bok thilan ei lai chuan sunian chuan a tho chak na company ya designer na a mu thu shilin jengna na company ni ti chu a shemia lo thung
alom lutuk chu jengnan chu ava fop deuh thor shachuak le thutin akal son tur chu jengnan chuan alo chel ve vat thunga alo fop let ve thunga thomna dor ra anom lai chuan akor en lai chu tawa tiru viawa a unaw nu lo kal ve chuan dor dik lawa ikal ani lo mo leinai nei don chuang lo ti in aron tong el ve hle anin hnial molmol lai chuan jengnan lo lutin dora thil om song song chu leiturin ati ngala a unaw nu po chu shwai chhuak ngal turin ati buk nyan rau chuan alo oi lo hle thunga sonian po chuan jengnan chu shilru in Mr. Kin chu a felti ka shia ma se itili to ka nge ti in lo khap ve boka jengnan chuan engma a soi lo thung na thok pakhat lo kalin sonian chu andora chuan a du du a thlan thei thuron shelin nyan rau po chu a shwai chhatir ngala na thok ho chuan Mr. Kin company CEO ni boklan dan tur chu soi khomin muhlan an ngak hlel hlom hle jengnan te lo lutin sonian chuan jengnan chu Mr. Kin ani tak tak mo ti in makalo ti deuh viawa ma se jengnan chuan eating chu din masak tirin president ang chuan lema chan tir le ta zoka sonian po alo thor huai mai eating chuan na thok te chu chibai kwalin sonian a chibai ve tur cha chu jengnan mu theilo chuan ti tur dang anei thuron soin aron inro thwaya ji chena nu le nyan rau te chuan sunian mu in ji chena nu chuan an company pele tura jengnan ngen sak turin sunian khongai na chu adil mol mol nyan rau lawin rol ve in sunian in engatan ma ngai lawa an pahni kalsana tumlai chuan tluderin apum chu atina derwaka ji china nu pon a boy pui ngal thwai ma se su ne ni naw pai chu ji china fa ani lo thu shilin ji chen nu po chuan nyan rau chu zak lo ti in a soi sali ngal buan buana su nya ne ro chuan an pahni ina kalsan dai jengnan to kin su nyan chuan en deuh renga kalung phu awarang ve ti ya ngai to la yin jengnan chuan ichil thli tla donania ti in lo shil ve bok konga kalpa in jengnan hne na a eidu zong tak ale sak thu chu a shil mol mola ma se tu ti shat lawin a mai lo hupin motora alu pui ngal dai jengnan chuan lo mu mani na zui ve ngal zat reilo te ya pha in a chan thei sha ma tunge ti tir tu ti ya an zo chuan a hlau lu tuk chuan nyan rawani thu chu a soi ngal zat buk police ne na shwai tura shilin sunian kar chunga a chutir chuan alo thohwam hwam chu jengnan po chuan engya du ti a chiang viau ma se shwai ho pho chu atum bok zinga sunian harma sa in zanlama anom da na ngai twa chhuak ngal vata jengnan chuan mu hle hle tura lo shilin sunian po chuan a hnial bik chuang lo jengnan chu anu in lo phonin anom sam lo wangin abula kalwa turina shila ma se jengnan chuan abula wa thlen chuan do tani ti she chop chil ve ngalin anu chuan an nen shwai ho tura adu wanga ni kar an chuan lai po chuan anu chuan lunch ai puya somin an chu angai nat mel viau kara changa achuk nu chuan jengnan chuan an chu tlang taka shilin hun khora lo turin a shila abial nu in anga mek thu shilin akal san ngal dai meeting an nei don chuan sunian computer a chuan diklo omin a design song song a bau veka a chian te hne na chuan computer siam lu ka ngai thu shilin a chuak ngal jengnan chuan anu bula bialnu pahni nei nan huna nei lo thu shilin a bialnu ne nan chen dun mek thu po chu a shil nge nge anu ero chuan oi sak du lawin an chu adu pui mel viau boka jengnan chuan a bialnu in pe hun huna nei po a in pe ve ngal reng thu soin anu ero chuan an hne na ani hi chu ngai thadu su ti in a shil mol mola an po chuan poi ti lo mel takalangin a rilru ero chuan jengnan rilru ne tur chuan be tum ru viau thunga company wa thlen chuan sunian nen in tokin sunian chuan a computer chat lo thu chu alo soi ve zat zat boka jengnan chuan siam chat sakin ma se meeting room wa thlen le chuan presentation lo pe zo to in director u design chu an lo pom tlang hle to a ma se sunian chuan director u computer mi chu a design zo ka ni thu soin ani nyala
jeng na lo lan ve po chuan director u chuan a design ani thu soin ala tang na hle a sunian chuan a design zira a hming sign wang chuan a design zo ka ni ti fia thei sha min midang po chuan an lo fak nga hle director u ero a chuak ta hmong ve thung zana chuan leng chuak donin sunian chuan a kia tina a jengnan chuan pom tang no lin kara a chutlu tir nuwa be nei tabel saka sunian po chuan lo thli rengin jengnan zuna chuan a oi chiang viau in an thlen nu chuan sunian chuan lom thu shilin president kin ini lo tak tak ti ro ti in a zot le jengnan chuan i hlima mi tia lo zo le dai chuan sunian chuan ingil nei boxia smart ma ti in nang ang chan ka tong hi ka wa nei tak zet tia alo soi chuan jengnan chuan alutuk tunge chani ka du tia alo ti ve a pasal dang nei le tu mem ti in a zot let ve bok sunia ni ro chuan poisa tho chhuat chewa anu en kola apa company lak let adu thu in lo chang ve thung ka pasalin ka ba min pek sak ka du lawati chuan jengnan chuan bo thluk pa chuan du taila engtin nge ti in fu atum le lai tak chuan phone lo ri le in sunian po ain thiar fi hlem ngal wat i ting nen company chungchang suya an din khom lai chuan an chu local ve in jengnan chu aron awa i ting chuan lem la chang chhun zomin sunian nin tunge a tia lo zo chuan a mu du lo thu shilin jengnan zok chu kalbo pui wat turin a shila jengnan po chuan sunian chu ka rangak tura shilin an chu a kai sang hal dai jengnan chuan po na kai chhuakin an chuan ibial nu emni ti in zona azot ngal mol mola jengnan chu adu ve thu le a sha chan chak thu te chance pe ve tur te na dila jengnan ne ro ngai theilo ti sha takin ti boilo turin a shila an chuan a kena chuan lamin jengnan chu a kwa chot rala changin tu emo in thla lo lak sak bok na thok te chuan an thalak chu lo mu ve in internet a adar ngala anin ngai zon thu po an tar lang tel bok na thok te chuan Mr. Kin assistant zo ka nilom ni ti tenan soya ma se chen kha chuan an president tak tak zo ka ni thu an lo soi ve bok a chenin an president thalak hlui en turin an lo tingal thwai boka chung zong chu sunian po chuan lo she ve in an hnunga a lo ding ve renga anau ken lai po chu a thlau pha hial an chuan sunian mu in jengnan hian a play kwal mai che ani hi vo in news kha ilo mu ve lo mi ti in jengnan chu intinei tu takina chong khuma sunian ne ro chuan ngai sak lo mel takina kalsan thung jengnan chu anu in ron phone in an ne nan chungchang internet ta adar mek thu chu ron shelin a hlim thu chu aron soya jengnan po chuan internet check ve ngal thwain sunian chu phone atum ngal bok ma se ala theilo chu eating ne na meeting na ai o tur shelin atlan let le ngal dai sunian chuan amung ranen chwa lo tum mekin jengnan chuan ka shot lawa kalbawi tumamo ti in sunian ni ro chuan tu chia ngei ni po ka shelowi alo ti a jengnan chuan tunge ka ni che isha du chuan khoya emo ka shwai ma sa ang che ti in kalpui ngal dor jengnan chuan anu le pa te in nei anniversary lom na party ya chuan shwai ve in anu le pa te bula chuan abial nu angin ei mil sha ti ra apai ro chu lom lo ti sha taka thauzui da in jengnan chu a kau sang ngal nal bok apa chuan amawatan adu lo thu soin jengnan ni ro chuan nangman inei don hleinem keiman na lom nei don ti in an pom ve nge ya be se thu shilin a kalsan le ngal dai sunian chu me chelo ombe ho chuan a taksa manga jengnan chu thlem thluwa po in an lo soi sel na savia wa sunian chuan chang let ve in me che pakhat lung oi lo chuan oina the tumin ma se jengnan ron in rol manin a the fu ta zo ka jengnan me chelama pan tur chu lo tangin sunian zok chuan pan na in an ni chu a beng ve ve a thu bel chan do lo soi mai lo turin a shil zui bok jengnan chuan tungi ani sha tirin sunian chu a me che ani thu le ti boy lo tur shilin mi zong mu thai chuan a fo boka an po chuan lo mu ve ringin a lo in hum ru na sa ve hle phone na tu emo bia in sunian chu
Darkar somni pari chung zui rutura shilin thi turin adu thu chu asoi tel bok Sonian chu do ta shila wangin alung oi lo viau na in jengnan chuan a thlem lung oi rang le viau bok engwangin nge dot ni shila tiya zo chuan jengnan chuan ka mei che du em hi engtiang taka ange ani ka she chaka ti in lo chang fel et Sonian Library Design Project chu tlang taka akala wangin Chief Designer a kai sangin na thok ho ponan lom pui thiam viau Jengnan po chuan in nei sungbun tur design tirin in nei lama ril ruk ve meka anui na ron phone chuan apa that lo thuron so yin jengnan po chu a chong viau Sonian phone masale photin hospital a akala ngai thu chu a shila Sonian po chuan film khur turin alo cha ve thwai bok ana tholai chuan apum lo na in damdo ina akala doctor chuan arai thu lo shilin in enkol thaturin alo ti bok hokonga chuan taxi la in a chuang luta mase taxi driver chuan kong ni lo lama shwain Sonia nin chuka du thu a shil po chuan ding du lowin atlan tlang zela driver chuan chutianga ti tura thu pe tu chu jengnan ani thu soin Sonia chuan jengnan an hetiangin min ti theilo wang ti in a ril ru chu anaviawa jengnan po dam do ina kalin doctor ne na apa chanchina zot ngal thwaya doctor chuan a thadri thulo shilin mase ale peka omle ni chuan anin chan man to lo tur thu te chu shilin film khur turin a cha a doctor ka hnu chuan Sonian kolin a chang theilaw alu hai chu a tu teu thei viau bok anu chuan apa har thuron shilin jengnan po chuan eating chu Sonian chanchin ngai ven turin atir ngal Sonian po chu driver chuan leya din puin Sonian chu kara changin apo chhuaka driver chuan phone mangderin jengnan ang chuan a bia a Sonian chu swal chhunzom tumin mase Sonian chuan alo nem kyang ve bok jengnan iti tir ni tak takem ti in mitik lawa thlang le ta nia nga yin tu ya chuan azwang thlangal dai jengnan chuan Sonian chu phone le atuma mase alala thei chuang law eating local chuan Sonian in tha thu churon shilin a shat ve le jengnan chuan a thin chu domin a tlu thel mase Sonian song turin atlan chuak ve ngal mase a zon na lama chuan jengnan po chu a accident ve hlau damdo ina har chuakin anu in lo biak po chuan tunge ani a she lo tlata kumnga hnu lo langin Sonian chu sunan ti hming puwa afapa nen lo let le in a library designer chuan an kala afapa jawjen chuan le khabu chhiara tu thu soin anu bula tang chuan a kal sona Sonian chuan apa company lak le ta engkimani tur angni tir chu atum ru viau bok library a chuan jengnan po ombe in jawjin in a hmu chuan en du viawa ani nang ti ve viawin apa ani a ring ru ve hial jengnan kalpel moya tum chu jawjin chuan akia lo ko in fapa ani le nei lo te chu zotin a fapa ani arin thu te chu asoi ngal mol mol Sonian chuan ngai dam ding ngal mol molin a hmu chan chuan a top chang viawa mase jengnan chuan alo she to mi alawa alung phu lo rang thutin Sonian kal mai tur chu a pot dinga minsha emni ti in zo zui ngal Sonian po chuan shete reng mai tiya banganor bet pa in gwang company alak sakta kha alak le le nge tur thu chu a shila mase a hoi chuak cha chu an hmui le hmui in si thuak to jengnan chuan ka shengai si lo cheya mase kadang lam tlat ka voi khat mun a ka du ti na mi ti in a ril ru chuan a in be mol mola Sonian chu engma soi to lowin akal ngal nal nala jawjin chuan anu hmu lo lai changin anu le jengnan in som dan chu alo chui chang ve boka jengnan chu apa ani nge ring bur bok jawjin chu jengnan hmu tur kalin paternity test ti tir turin jengnan chu a shil bok eating chuan company a hmu kwal vela Sonian chuan a ron hmu ve vat bok eating chuan aladam ti a sha chuan alo lom hle a thil omcha zotin an boy dan te chu a shila mase Sonian ne ro ina oi du bik hau law jengnan lo lang ve in tunge Sonian chu ti in ron zota Sonian ne ro angoi reng
Doctor Lokalin paternity test result ron shila Jawjin chu afa nge ni ti aron shil bok Sunya ne na chuan engwangin nge ka fapai ruk ti in a zot ngal topa mase Sunyan chuan fa a ti lo nei lui sukin amne sei nei le nei lo ka ngai poi mo lo Jawjin po hi keima fa chawani ti in lo chang le ve bok jengnan omdan chu ron dik lawin athin chu adom wangwanga Sunyan po chuan ati dera anglaw a shat na lo tak tak amuni le ti ri ruma se akal san rui thaw yi ting chu jengnan ma a thu in Sunyan nen anin kar a shil du lo chan chu athi to emo ati wanga ni thu so yin a shil chuan alungai mai a lo wang ti in Sunyan alo le le ta ka chuan an chan chin zong zong chu a shil ve mul mul boka in nei zung bun tura a design tir po kha a pelet ngal bok Jengnan po chuan thil thlen dan dik taka sha du thu so yin yi ting po chu a chhuak ngal wat an po khan Sunyan la dam thu le a le to thu khalo she ve in midanga chui chan tir ngal boka airport thar design tu tur pon na a chuan Sunyan chu design ratan thlangin Jengnan po chuan alom pui viau la yin an anero chuan alung oilo pui viau thung Jengnan chuan yi ting pui na a airport design chu tang thei muti in yi ting chu a fak le a ma se yi ting chuan Sunyan te pui nan engma ati lo thu le a thei na liao liao a thlan ani thu chu a shila Jengnan po chuan ka me chidu zong chu soisel bawan ni reng ani ti in yi ting ero chuan lo ei lo mel viau thung Jengnan chuan Sunyan na mu rwal chuan mi pa washroom a shwai lutin engki ma sha to thu le thi anga alan chan kha azot ngal thora kaltir mai atung to lo hle ma se Sunyan chuan engki ma thei hil vek to thu lo changin Jengnan chuan fo pin an hun kal to angai to chhuak ngal zut zuta Jengnan po chuan ama pon kan ti to awa ang ve ti ya zo chuan Sunyan chuan in thar fi hlim sanin a chhuak da ya a chhuak cha chu an lo lang ve ngalin mi pa washroom lama a dai chu a chana zota anun hlui mang chuan nge takin a tong khum bok a chunga tunge ti ya zo chuan Sunyan chuan I du le fe en ve mai ro ti in an po chuan hon mai tumin apan hnai nga la ma se ati tur chu chul le in Sunyan ne na chuan midang boy na a ka in ro le lo mai ange email chat na mangin mi pa tu poi pui the lom ti in nge takin a tong khum le ngal zat Jengnan nei lo tur shilin ama pon akal san to cheya tuna po akal san le lawang chati a soi thei lo ati le chuan Sunyan chuan min kal san teng tin nge sha ti in lo zot let ve wata an thu soi chu Jengnan po chuan lo she ve vekin a chwa cha chuan an chu alo hoi hai le a Jengnan chuan zo na azot ve ngal zat Sunyan po chuan lem lo chang ve ngal zatin Jengnan chu du mel taka bia in a kal sana Jengnan pon engma soi boy lawa an po chuan kum nga chung min du theinan ka hnai to cheya voi khat po kalami hoi ngai lawa ti in a in se ru hle Jengnan po chu ho in anu ne na Sunyan nin anin kar alaka azep na chan chu zotin anu chuan alung ngai an hlau wanga an zep thu in lo chang ve bok yi ting chuan a thil chuya changa Sunyan tuya a zon thak dana shat ang chu Jengnan shilin plan anei thu chu a shil ngal zat bok zana Sunyan in taxi man chuan ama ang che a taxi driver ang chuan in thwamin Sunyan po chuan a hlau hle ma se in ve na an nei she rengin driver chu a spray ship nuwa Jengnan chuan ama ani thu in in puang ve sham Jengnan chuan ama tina tum tu an sha chwa tum dan chu shilin damdo ina shwai chu a phut ngal zat Doctor chuan ni nu vela apa ngai le mayang ti so yin a lo lo thu chu a soya Sunyan chuan min dem ya su limi chang ma sa zo ka ni kha ti ya kal mai tum chu Jengnan chuan lo po thu in a fop le phota Sunyan chu nei let le tum viau bok ama tha tum tu te an chui thu shilin Sunyan chuan a ring the ngem ti in ai ngai to ngal zat bok yi ting lo lutin Sunyan ne na chuan anu ina mu du thu a shila khang chung zong khan anu chu Jengnan rin chanin yi tingan alo en kol china Sunyan po chu lom ti sha takin anu muturin kalatum nga la Jengnan po chuan lo ka yin akal pui ngal zat
Sunian po chuan poi ti to lem lo hle Sunian le anu chu chap chunga in kwa in an hlim dun hle a jengnan po chuan I tiang hne na lom thu shilin a tho that zia chu a shil ve boka Sunian chuan a sha swa zong songa an pahnih hne na chuan ngai dam dil ngal bok I ting po chuan jengnan chu engkim a shat pui thu le a du na song song po chu a tak vek ani ti in khatyang thil kha a ti du mia lawang ti in lo shil ve boka I ting kal son hnu chuan jengnan chuan engkim ka sha chuak vek theilowa mase ka fa min shin saka ti in an pahnia an bula a chawin alung phu chu apa ngai le chaw be sei thu chu a shil bok jengnan chuan anu fa chuan anu bula shwain anu po chuan atupa chu alo lomin adwat ngal hle boka jengnan po chuan Sunian chu dwat taka kwa in kaltir le chu atum to lo hle office anom lai chuan jengnan chuan kol dongin anu a mu lo thu chu aron shila jengnan po chu man mo takin a chhuak zui ngal Sunian kusil lai chu tu emo in ni kho shelo siamin a rubo ve ngal zata jengnan chuan anu chu tlanga mu in mase anu chuan na engma anei lo anu po chuan lo hlau viawin jengnan chuan thil omzia chu azot ngal vata thang mai ti sha thiamin a let pui le ngal thwai bok an chuan Sunian chu mi ru bo tirin mase an mi ru bo an en chuan I ting zo ka lo ni an po chuan makati viawa reilo te a Sunian chu run in lan ve in a thil ti dan zong zong an sha chwa vek to thu soin an ero a chan na nga ya chuan ala chang ve fan boka reilo te a police do langin jengnan po chu a run lang ve thwai boka an chu chang na viaw ma se a to pa chuan fin fia na a that em wangin an man ta thaw jengnan chu Sunian a chan na lama a in hliam awangin damdo in na a om pha a Sunian po chu akyanga om ve reng bok adam chan le hnu chuan Sunian nupuya som dan tura ngai to a Sunian po chuan meichhia zawk pon in nei puya an som ve thei thawalom ti in a in bo sei ve bok an pahnih chuan library a in hmutura in shilin anin hmu chuan zungbun bom chu keng ve ve in nei puya anin som ve ve ta bok a top ta